zo revelation channel thirtu zong te in zawa in du sakna chibai kan bu ka cheu Ratu Junior Idol contestant zong te chunga Ratu Junior Idol organizing committee chuan lom thu kan soya min hlut saka kan contestant te min lo ena min lo vote saka wangin lom thu kan soi bokani tin kan zai thiam te cho phur zel na na thil pek pedu kan omani chuan phone number 7085071375 a hian inshil hriat tur ani ang vote thei hun chung hi ni somni pasari zandar sompani thleng kan contestant te hi vote thei an ni anga chu mai ba ka contestant uluk takin an lo en dik bokang me ni khata hian top 5 puan ani anga voi khat dang an zai le don bok ani comment na khan an ming le ka vote ti kha type mai tur ani anga shipui laka lo himla kan channel te min lo subscribe sakla ibeng le me titlai tur ron chhop chwa zel kan tum don nia